tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain chibai le vek ole ton chum video a chuan romance comedy movie mo nom tak Charlotte girl ti hi toy kim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei leng upmiang kum som pakwa upa Kim Matthews hi skateboarding lama bon tak champion lai ania mase accident wanga anuwa chan nuwa ero skateboarding chuchol sanin fast food dora athok ta dayani apa bilanen cheng dunin an khosak chu ahar sa angreng viau bukani fast food dora cha chianu tracy nen thok dunin ni pui chot laya anna tho chin chu anna pui ber along ta der mai ni a chianu chuan catering agency ya na chazok om thu shilin dil ve chin turin thuron ape a kimi po in test chu nei ngal ma se azai hoiwak lo wangin na thok tur chuan an roi mel talawani ma se van nei thak tak mai in ho tura a in tin tua lai chuan na pe ka ni thu chu an shil le ta hlau mai kimi chuan apa ne na a na thar mu chung chang chu soyin thali chung na tur ani thu le lo po cha tur thu te asoya a chianu po in kal ngei turin adu sakpui hle ana thona tur te chuan arang the ang bera kalde urum tura andu awangin apanen po chuan in thla in Austria lampanin achuak ta ani atho pui tur ni om tak Georgie chuan ron lamin an na thona mun tur lampana an tlan lain Georgie chuan an na tho dan tlang pui te chu shil zoin hlo po chat thu shil bukani kimi po in an na thona thar tur chu nom mel ati viau mai thali chunga Georgie ne na an room in chom tura te chuan a in vom lut ve roya in nei tu te chu tlai lama an ron kal don awangin anin ti fel sok soka an mamo tur ang te chu leyin an bazar zui bokani tlai lama chuan in nei tu te po ron thlengin mi hausa ton to fa panei chun tlangwal mel thatak Johnny chuan an hnuaya thok tur te chu ron chi bayin a chung te dangin anon zui ve boka kimi le Georgie te janria siam tui nai tak chu ei tlangin an hlim tlang nge mai Johnny chu chauka a ron lut ve in kimin an chung ko om dan mak ati thua soilai te chu aron she phaveka ma se holem lovin afiam thu zui bor thunga midang chuan ron zom ve in Georgie po ahlim hor viau mai kimi chuan e rong bol thiam lo apa bila chu angai to chin nge mai atuka chuan Georgie chu atho theitlat lo wangin kimi chuan ama che in e ronga bola in nei tu te chung kwa abik takin no ber Caroline ni phei chuan tuya ti sang fa hle choi kham thing pui sem lain Bernhard chuan ten om takin a fiam vela kimi ngai dan ni lo chuan thing pui sa in ale ve maka midang ho po chuan a huai sen na chu makan lo ti hle skateboarding lama pro takimi chuan snowboarding lampo chu athiam ve mai ringin ti chin ve chu atuma chuta chuan mi pa pakhat mi ki nen in tongin ani chuan snowboarding chu azir pui zuita ani arin ai taka alo ti thei je ka wangin mi ki chuan mun sang zok lama changa ti tir chin chu tumin li fa chuan puya snowboarding annual competition a om don thu soyin keipo katil zia ma se loman kalangai lo thung kumin po hian telle nge ka tumasin nangpo telvero theina inei ti ka sha ichak chuan US dollar sing ni sanga lai I lo theidon sin ativela party an nei don awangin no ber Caroline chuan kimitsu in channel ve deu turin ati deu hlui hluya vul ngai chiam lo kimi chuan in cheiwak dan tur a shelo hle chauka chuan necktie sui thiam lo Johnny chu lo omin kimi chuan apuya reilo te nuwa chuan an mi som ho po chu anon thleng chanta kimi chuan wine hondan athiam don lovani ti chechiang Caroline le Johnny bialnu Chloe te chuan an lo mu nom thlir mai maya Johnny a ero chuan a mu nom thlir ve theitlat lo ma se hong lo tura ati chuan atlai ma to si kimin anar thi a boy pui mol lain Johnny chuan ron mu in wine pek pa in asiam kumle aman zat te chu shil ngala kimi chuan wine bottle khat dollar zangaman ani hem mai chu makti tak zetin katla khatlu angvel chu minute som chung velin in zo mai don ani chu ati thlot in nei tu te chung kwa po car claim te nuwa le hisapin an hole don ria
an kalma in an michor kimita chu hlo an pe fel thlap bokani apa bila po in kar khat chung leka afanu sum tho chwa za chu tamati in a oi lo lek lek zok hialani lelama kimile miki ate po in snowboarding chu la in zirtir chhun zom zelin an hlim dun chen hle kimit chuan mel shat char thar le in a ming chu tara yani a du sakta ka achian pakhat william ni na changa snowboard gear thar ho tura ati nu chuan kimi po in william chuwa mu in ani po in tara I ron tier ani awangin alo discount nge ani Mikia Georgie le Georgie Chanu Juice te chuan kimi snowboarding lai chu thlirin hetiang lama ton shiat lanei mi alo anga angai kimin chuti tak maya vutleng a hne so mai chu Georgie po in makati viawani vutlak wanga an vutleng theilo ni chuan ina omol vede mai chinin an ang thowa juni te chung ko ta na thok Bernhard a ho chuan omin an chen ho na arei vede uhlek to bok nen in ei lo le in mil lo em po omlem lovin chian ho in lo khom ang main hlim takin an cheng ho ve to mai ni kimi birthday ani awangin Georgie chuan chua puya somngar ngarin bara chuan miki te ho nen anin mukhom chama kimi chuan a mel sha tara le wili te po khamu in kutan in ve lawa snowboarding godness anti hial khopa protak tara inena anlo in mel sha chu miki apo in makati mel hle wili chuan kimi hian theina anei ti tara chuan a sha alom ati nuwa ero miki chuan kazirtir fe kalom ti in afiam thu zui hluta ti chuan le zu chu in chanin an lam ta vela anu lama phei chuan nuam ti tama ma in Georgie le kimi te chuan anti lo anti ta an na thona ina chuan party chu chuan phein an sapatal ta ngeng mai le chutia engma ngai to lo le film lo zeta an om ho swaw lai chuan Bernhard ta hovin Johnny le abel nu mai baka midang te chu karin anon thleng ta che mai le kimi le Georgie te chuan an hmun ti nok ho zong chu thian fai ngalin an hlo baka an tip don tura changin an bung roti chiat man te chu an kat sak vek tur thu Johnny chuan a shil bukani mun nok le balchop zong an then fai nu chuan vutleng tura chuak hovin abel pa in anga event de uhleka ashiat wange Chloe la chu angei om thiam hle mase kimi chuan a chang dang he so chin viau mai ni tin maktak main Johnny athil soi holam angreng tak te po chu kimi chuan a hlimpui em to bok nia ti chuan le tlang sanga chang chuan tleng thlale ta sungin Johnny zuan dan moi zet zirve tum kimi chuan anu accident to dan chungai to chhuakin apam chu le thung Johnny ti dan zirve tum Chloe la chu chet swal pha in a ke tliak ta aranga Londona kirpui le alangai lon zui an kalma in Johnny chuan kar ni thum nuwa client tenen kanron kir le ang ti in kimi chu a shil zui thlap bokani kimi chuan miki chu moi taka zuan dan zirtir ve tura ngenin ani po chuan I helovin a zirpui le maya mase kimi chuan a thei chuang thlat lo miki chuan a hlau na chu hne tir tumin mun sang taka chang te chuan a zuan thak puya a zuan chin hu in kimi po chuan nuama ti to hle a suang to na chalo tak po chu nei to lovin hlau na po anei to lovani tlang sang lama lon chawin kimi chuan zuan bok chu beile nga tatuma ma se maktak mayin ama ang tho khan a hlo chamle ta tho mai heiwang hian kimi chuan competition na telve atum na po chu ban sanin in hnu do le dai atumani abe na sat to em laya ban san le mai tum chu Georgie po in a shethiam lo hle kimi la chuan hetiang wang hian mi an thi sin ti bak eng ma soi chadu bok silo iukelama om apa bilapo in kimi chu angai to chin hle maseral khata om anni miao siwangin ti vak dan erom chuang silawani miki apo in kimi chutlo in competition na a telle tura aril ru min saknial chutum ma se kimi chuan aril ru chu a so sondu tlat silo wangin abe dong ho chiang hle Johnny le apa te po an customer te ne na ron kier le in customer hola chuan Georgie le kimi te chu moilo takin an fiam vela anni po an lung oi che lo Georgie po in
tip min pe thathaw alom ti in a in hnem chop vel mai ni an client ho ne na anin kom khom lain Richard ta chuan Georgie chu an ruala kalve turin asoma masi ani chuan kanuam samlo e mai tia a hnial tlatawangin kimia chuan aperta ani kimi po chuan alo she lem lo wangin an rual chuan a kalve ta a chuta private helicopter a ala chuang don lo nia a hriat awangin kimi laka chuan Richard ta po apaw nge mai an zawai chuan vur tlengin an hlimtlang hle break te neya thilan e ho lain an customer ho la chuan kimi bra size tur chu alo in rin siak vela alom don a hriat lo wangin Johnny chu alo in rol vat mase kimi ero chuan enga te vak angai shan lo thungani ni hni hnuwa chuan Johnny te pa fa po an kirle don tareng mai mase an kalma in Johnny chuan la chamri chu du tlatin weekend a karon ho jok mayang ti in apa chu adil ta ani in chunga chuan lut le in an rui hnik zana an bung roti chiat man chu an hlo achanga alak then saknu in kimi hne na chuan heng poisa te hi chu gar lawa I thok chuak le mai don na lom a chan chu engemaw atan roi chika du ani atia a roi du na la chu snowboarding in zirtir ta ni in anin zirtir tange kimi chuan in ti thiam takin atrik thiam te chu an show vela Johnny le Mickey te chuan thiaman lo ti dun hmel nge mai kimi le Johnny te chu ti zuin Johnny a po achong du hle anu le pa ten anun an control sakda le atana machop an nga dan te chu soyin anu in Chloe nei tura anor na sat dan te chu asoi boka atuina ero music lam dai ani thu te chu a shil ve bokani ni chung zet chu in zirtir dunin anin zui dun tangat ngat maya an hlim dunin nuam po an ti hle ti alang reng to mai in holo ton ve na phei chu atopa chuan Johnny a chuan mo in an le hnu po in an che songkor toys zui viau mai maserin lo tak mayen atuk zinga chuan Johnny anu Caroline aron lang ta lol mai le Johnny ne na chuan Chloe ne na anin hual na party a kal angai tur thua shil hnu chuan kimiril runa po chuak turin a in siam nga sok Johnny le Chloe te chu anin hual to ani ti a shil lo wangin Georgie chunga po chuan alom lo hle in hnuailama po Caroline chuan afapa chu zil zui molin Bernharden inin zui ngor zia himin shil vekalom hetiang mei chia mai ati lai chuan kimi chuan isoi dik chi alom ti in Johnny chu miten om tia an khum le in a chwa san zui ta ani Johnny chuan zui ngial ma se achel zo rol ero ani ta hau lo mai le kimi chuan apa chu be ngalin a ho tur thua shila apa chuan enge thlenga competition a chuan itel don ta chi nange alo ti de hu kimi chuan telatum lo thule ho a thataka ama enkol zok adu thu shil ma se apa chuan a in enkol thei thu sei ve tlatin inu po khan tel ngei turin adu ngotang che atia chuti lai tak chuan kimi chuan ama a kheshia nu ding chu mu in a ho huna a tho vele nge turani ti chu sheboka chu wang chuan arilu chu thlakin competition atel chu atum le ta ani Mickey chu mu in man mo bak lengin an phek chuak ngal Mickey ti hun chuni in kimi chuan thataka ti turin du sakna a hlan zui molmola mase kumdang ang bokin Mickey chu ache chhale ta haulo tara ipo in a hliam ti damnan injection la masate te in a bei vele ta a thiam ti a hlo in chebon viau ma se atak sana ero azwal kai pha hle thungani kimi hun chu thleng ve in trik shang show a atleng ve zoi nu chuan sang taka changa zwan angai don ta a hun liam to bok chu ngai tua chuak le in ading ta chat mai le heiwang hian somni pakhat na pha ta a mi somni chin bakin final an lu thei don lo wangin amang ang zui nge mai mase drop out pakhat tal an hlawe ro chuan lot ma saber tur ani thungani lo in ngai zong ta dai Mickey le Georgie tenen chuan in mu in an ho zui ta a kimi mu hil thelo chu jing ma taka thawin tlang sang taka chuan lon chowin a chhip a thlen rualin tu emo hian hai aron ti thut an le hoinak chuan Willie lek chulo ni in chudunin an ti zuya Willie chuan soidu anei ani ti sha in a hun kal to a thil thleng rap thlak tak chungchang tun thlenga lavona em tu chu
zot chuak thei shamin kimi chuan jum khat chu kan chung kwa in lampanin karin kan hoa kan zai vela kan hlim ve tak zetani mase ka pa chuan motor chu control zolovin kan accident ta a kanu phei chu aboral ngalani kanu khaka ngai shin tak zeti in atap zui mai wili a chuan athu soi chungoi renga angai thlak saknu in tlengang le atita a an pahni chuan ni chhuarwalin an vur tleng dun ta ziai mai ni London lama po Johnny chu aril ru abuayin amang ang tak zet adu tak aton to awangin anu du ringot chu nupuya anei thei ring thengang lovin Chloe chu ashwai shangta a in nei le talavila engtin ngei omang ati rualin Chloe chuan thin rim takin kumnga chung kanin zui to a kanin hual nia hetiang thu hi engtin ngei isoi ngam zoka miten ompa ati ta tuar mai atong rin ema wangin an mi som ti ho po in an endu ngei mai Chloe thin rim nu tuk chuan akapa tak pet sakin a chua san zui wang Johnny adu than na chu apa Richard tapo hian apompui lerwalin anu ero in apompui ve theitlat lo maya Richard tapo in shairui a hun che e ati pha thlot Johnny yan anin hual na ati top thu chu kimite bo in an lo sheve ngal mase be se na be dong nei le a hlau to ema wangin kimi chuan enga ama angai lo der ve tlat to thungani competition final ni chu thlengin in hnuk dok an omial takin ti in kimi po chu akal vele a ma se in hnuk dok chu an ommel ta hau lo mai le tara ipo in taksana chunga competition be vele chu tumin wili chuan na chhok na in objection le dona objection ma in wili chuan ichak nem to molmol thosia itan enge proof vak ngai om to chuang lem le atia in hnuk dok se a aya kimi chu tel jok se adu puya ang hle tara ipo in athu soi chu dikti in chemical to chu kaulet le in a aya tel tura ati hnu chuan ti swal nei mi alo turin angen zui bokani tara I ain hnu dole ta ka wanga a aya kimi atel thei tur chuan Georgie Jules le Mickey ate po chu ati hlim ngei mai lelama bil po in afano kimi hne na changa goldongin ani chuan channel 419 a khan min lo enro atia apa po loma wangin a hoi highlight ling zok kimi hun a thleng chep to tia bil chuan kimi chian no fast food dora a tho pui chin chu kolin kimi TV a alan thu chu chuang takin awashila ani po in TV chu on ngalin afanu votleng bon tak chu a thlir ve ta a tara le wili te baka trace le abos te po in kimi chetlavel chu thlirin an lo changtlang nge mai zuan pui ber mai anei don chuan a chuang to na in mi pui zinga tang taka anu in alo thlir lai chu mu in sang takin bora ka chuan a in vor zuya ama chantu te ho po chu ati swal palang ti hlau rengin thin phudep depin an lo ani bere moi taka achum chat nu chuan a supporter te ho po an hun chewa an lo sapatal na sa hle a zuan moi san turu ema wang chuan tu ma khum le thik ruwa lovin score a musang ta berani Mickey chuan lom taka ko ngalin azir tir ani awang chuan a in ti thei hle bok Georgie le Jules te ne na hlim taka anin kwa khom lain Johnny ya aron lang ve hlol aril ru ati nat sakawanga thin lung taka ngai dam adil na chu du tu kimi chuan nol phal ta bi tlat lovin anin ngai dam chu ani ta derbok chuti anom dun ve lai chu reporter hovin an lo cover televix si awangin TV lama lo en tu Caroline niril ru chu ana tak zet ma se fa pa in adu miau si wangin pom mai lo chu kong dang aom to bok si lewani Nigela po in Georgie chu bemin adu zia shilma se abial pa Mickey chuan aron intita tu ta dai si Nigela la ler ve ngar Jules silam chu hoile da yin abem hlotling ta hlawani atopa chuan kimi po in aloman hlutak US dollar sing ni sanga zet chu dongta in ama hlimbok mipuilam hlimbok an hlimtlang hle ani top mai ni ole engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha nileri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawayin ni man nuam mangcha mutuile efek ule